Kan lo let leh ta a, Pu Joseph Zai Hmingthanga kawmna episode ii min lo thirsak leh vek turin kan han sawm hmasa cheu a ni. Zawhna kan inzawt chhunzawm leh nghal mai anga a tha awm e. Umm Pu Joseph hei hun a kal chho zel a, i thianpa Vanlal Sailoa tunah chuan pu a ni tawh a, Pu Sailoa lengzem lai atangin gospel a inlet ta thut mai a, tichuan chumi hnu lawkah nang pawh kha enge i pian thar thu leh gospel artist i nih thu kha rawn kan han hre leh chho leh ta kha a ni a. Min bar a khei ang reng khawp mai a, lengzem ngainatute Mizoram hmun tam takah pawh mak an ti a. Khalai thil then dan vela kha khawngaih takin min hrilh thei ngem aw? Robert-a kha U Chhuante te camping atang khan a piang thar ta mai a. A hnu lawkah khan thla hnih thum vel lek niin ka hria, Sailo kha piang thar ve leh ta. Kei kha chu a inti pa chi kha ka nia, kum khat vel kha piang thar ve duh rih lo khan ka la kal a maw? Mahse thil tam tak kha ka nun khan a tawng a ni. Thihna turah hian ka thi lo zel a ni. Kha khan ka ngaihtuahna a ti buai ta, ngati nge ka thih loh? Engtin nge ka la nun ve liau tih kha ka rilru hian a awm thin a maw? Tah chuan chumi hnuah chuan keimah hian zawhna pakhat lian lutuk englai pawh ri dup dup reng hi a awm a, chu chu mihring fapa hian khawiah nge lu nghah khawiah nge lu a nghah tih kha keimah a zawhna piang awm dup dup reng mai a ni. A tawpah chuan Pu Fakte hnenah ka tlan thla a. Ani khan min lo nghak ngat ngat tawh kha lo nia maw? Zing dar hnih velah chuan kawngkhar ka zuk kik pawh a rawn hawng nghal mai. Chuan Lalpan min hriat tir vek a, mang ang lutuk, rilru buai lutuk, khawvel atanga tal chhuah duh bawk si tih ngaihna hre si lo ang hian kawr var vek ha hian inchung sang deuh mai hian i tei i tei hi Pathian min hmuh tir tawh a. Zanin a i lo kal tur pawh hi keimah hian ka instinct hian i a hre lawk deuh tlat a ni ti chuan ka lo nghak ngar ngar che ti tawp. Chuan thu pakhat chauh min hrilh a, chu chu khawiah nge mihring fapa hian khawiah nge lu a nghah tih kha ka zawt a, ani min chhanna chu Kha nangmah ah khan a awm reng alawm. A awm reng tih hre lo mai mai nih kha a awm reng alawm a ti a. Chuan ka harh chhuak. Kha thu te kha min ti harh tu a ni. Tichuan Sailo leh Robert-a hi Saikuti Hall-a crusade turin an lo riak dun a ni. Ka va phone nghal a, chuan ka rawn phei ve dawn ka ti a, mak an ti lutuk a, chuan ka va thleng phei chu Upa Singur Thantluanga kan va kai tho leh a, chuan remna ni lo, chanchin tha thlen ni tak April ni nga niin ka hria. Tah khan Khatla biakinah Maicham hmaah Pathian hnenah ka tlu lut ta maw, chuan ka piang thar zui ta. Chuta rang chuan Lengzem hla sak kha i bansan ta tihna a ni maw? Ka bansan a, mahse Lengzem hla ka record lai mek ho kha ka third album tura ka tih kha sawm ka record hman a, mahse release tur ka la ti deuh tang tang a ni. Mahse inpumpekna khan nichin a ka sawi ang khan inpumpekna khan min nuai ta. Keimah a chenpui theih loh leh a zalenna daltu apiang kha tikhan tui thlar hmak hmak a ngai ta sia. Ka album release tura ka tih pawh kha hnawk a lo ni zo ta, tikhan release loin a awm ta maw? He Sailo ang tho in kalsan i lo nei nual mai ve tho mai a lo ni khawvel thilah pawh. I enge i eizawnna zawng zawng Pathian a pek che episode one lamah khan kan ngaithla tawh tho a. I a zawng zawng a tlan turin Pathianin a ko chhuak che niin i hria a, nang pawhin i chiang a kohna ah tichuan i kalsan a, Pathianin a chawi mawi ngei ang che tih pawh rinawm a, e tunah pawh enge kawng kawng tur kan hre hauh lo, Pathian kut a innghat tawp a, kha kha. Khalai khan maw engteh ka lo pawt chat lawk ang che, sawi chak deuh ka nei em aw? Sawi rawh. I Mizo hi kan rilru hi a lo chhe em em mai tih hi tunu hian ka hre chhuak a ni. I engtir nan tu hming emaw rawn lang sarin rawn lar deuh ta se tun ang dinhmun hi a rawn thleng thei a, a lawmpui awm tak tak a nia chuti kha ti ai chuan. High school kan kal ho ve lai khan chuti ve khawp a ti zawng khan kan sawi daih zel a ni. Mizo rilru nei chu chu a ṭhing ka til tuk a, a chhia ka til tuk a. Tin, ih chanchin tha vangin nichina kan sawi ang khan chanchin tha vangin kan nih tur ang kan ni zo tawh lo a. Sum leh paiah ni se Pathian pawi kan khawih a, Chia puam kan lo kan lo dah ve vangin Lalpan a bang awm miah lo khawpin min lak sak vek a. Pathian hnenah ka inpum pek avangin sumdawnna engkim kan thiat vek a, kan kalsan tawp a ni. Tah chuan Mizoramah hian Richard Wurmbrand te nupa an rawn zin a, an kekawr te kha Senior Executive Secretary Senior Synod-ah Chumi bangla bathroom ah chuan an kekawr te an theihnghilh a ni. An kekawr te kha a pawp hrip hrep a, kha kha ha hipin kan sawi a, Lalpa tana an inpek turu zia, rethei an lo huam zia, an tawrh nasat zia kan ti a. Mahse Mizo leh Mizo ah chuan chanchin tha avanga Kan sumdawnna leh eizawnna zawng zawng kan kalsan a, kan lo pachhiat chiah hian min hmusit daih zel Mizo chuan. A dik khawp ang tiraw ni e. Chu chu ni Mizo rilru chhiat zia i maw? Chanchin tha vang theuh theuh a nih si chuan theihpa tawpa min tawngtai pui a, enge ni tih ve mai awm kha nih lai khan min hmusit daih zel Mizo chuan maw? Hei mahnia te pawh tih tih ka hre zui a. A thiante pahnih hi tiang hian ni tawh ang e tinge tiang em hian a berh bik a chuti khati a aa deuh bik a ni a ni hi chu chutiang kha tiang tiang zawnga ka chungchang lo comment te kha a awm thin a ni. Ka retheih chhan ka pachhiat chhan kha chanchin tha avang a ni tih hi min hriat sak duh lo reng. Chu chu Mizo rilru a ni tlat maw? A chang chuan a hrehawm ve thin. Ni lo seng chuan Enge ka retheih bik viau na chhan tur maw awm reng reng hlei nem. A dik. Ka in dan te pawn nuai enge maw zat ka la in dan pui lawm. A dik khawp mai. Ni e, Mizo te hi sawi tam pawh chak awm khawp mai a, a hnam ang zawng pawn racist tak kan ni ve na lai a awm a. Tin, Sap ngaisang hnam kan nia, a dik phei chu ka sawi ngam ve tlat a. Chuti rual erawh chuan kan hnuai a vai tih erawh chu ngai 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 thei miah lo hnam. Entirna Negro kan tih Blake ho te ngai thei leh si lo, Sap erawh ngaisang tak mai kan nih chi hi a lang a. Heng te pawh hi sawi zui chak awm khawp mai a. Engpawh ni sela ni e, kha kha chu kan topic lam a ni lo a, kan kal zel ang a. I eizawnna zawng zawng kalsanin Pathian rawn i bawl ta a. Tun hnua i ngaihtuah let hian i duhthlanna, nangma duhthlanna a ni. I duhthlanna, kan duhthlanna hi Pathianin min ti lui lem lo a, duhthlanna thiang tak free will min pe a. Tunah i neih zawng zawng a nihna takah chuan i bul tanna khawvel mite ngaihah chuan i lei rem rahna tur a ni. Rual awt lutuk lo a mite dinhmun phak tur khawpa i sumdawn vena zawng zawng, i bul tanna zawng zawng thiin a awm a. Tun hnu hian i inchhir em? I duhthlanna i inchhir em tih laia kan zawt tiang che. Ka inchhir lo. Vawiin thleng hian ka la inchhir miah lo a. Chhan chu ka sawi thin dan chu Inchan nasa chu tih kha tih an tia a engemaw zawng chuan a tawngkam kha chu dik tho mai thei e. Mahse keimah bikah chuan engmah kha ka chan lo. A aia duh zawk ka nei a. Ka duh zawk a kha ka thlan avangin khang kha chu ka paih ka duh loh ka hnawl te an ni. Chuvang chuan chan ka ni lo reng reng. Chu chu ka ngaihtuahna a awm dan a nia. Ih chhe te maiin Vawi khat pawh hi ka la inchhir chhin lo a ni. A chang chuan Pathian hnena vui chak deuh ni te, han thinrim ve deuh ni te chu ka nei. Chumi ka nei vang erawh chuan ka inchhir tihna a ni miah lo. Ka chunga thil lo thleng tam tak kha ka duh loh vang a ni. Chuvang chuan vawiin thleng hian ka la inchhir lo a. Tin, keimaha bet tlat ka ngaihtuahna min hruai thintu chu thil duam lo leh dinhmun Khirh pui pui ten min tlak buak a, chumi ni vang chuan ka room a ka tuar a, Pathian hmaah te ka thinrim ve a, ka complain ve lek lek thin a ni. Mahse ka thinlung a awm ta tlat chu khang zawng zawng kha tuar mah ila ka nuna thil tha thleng kha a tam zawk daih lawm. A chhia tlem te lo thleng kha engati nge ka vuipui em em. A tha thleng kha tam lutuk a ni. Chutiang zawng chuan ka ngaihtuahna i kal daih a maw? Aw, a van ropui ve aw. Tichuan Lian, i chingkha in sawi zuai tawh a, i testimony hi ngaihthlak a chak awm hle mai a, Pathian rawngbâwl tura i inpek dan te pawh tlem zawng chu i sawi tawh tho a. Nangmah anga enge i hringnun zin kawng chhuk zawh a harsatna tam tak i tawk chho in kan ring a, chung zawng zawng atanga Pathian i hmuh chho dan te, Pathian i beisei dan te, Pathian rinawm ropui zia ang chi te pawh sawi tur i neih ka ring a, khatiang kha enge hun ren lo in an sawi ta che. Helai Nun chhungril inbuan, Nun chhungril inbuan pian thar ve duh tawh si, khawvel thlak hlelhna in mila man hneh bawk si, lai vel bawr nun insual kha a hahthlak hi ka ti em em mai ni. Bathroom ah kan lut te hi darthlalang ah ka in en a, Pathian I awm tak tak a nih chuan lo inlar la, tirhkoh pawl ang khan chiang deuhin rawn inhriat tir ve la, tichuan ka piang thar ve mai dawn lawm. Pian thar te chu ka duh reng lawm, mahse engati ka theih loh. Pathian te hi tikhan ka zawt bawl bawl thin. I ka piang thar chak bawk si, piang thar thei bawk si lo lai kha. Zanah kan mu a, ka ngaihtuahna a kal ding a, tun ang renga ka awm chuan ka chanvo tur chu mei dil a ni tih ka hre chiang sia. Ka hlau ngawih ngawih a, mahse Lal Isua hnung zuia han tih tur khan a ngaihna ka hre chuang bawk si lo a. Chutiang chuan ka buai rei em em ta. Nichina kan sawi Pu Fakte nen khan ti khan thil a kal chho ta a ni. Tah chuan kum 2005 kumah chu thil chu a thleng ta, ka piang thar ta. 26, 27 lo ni chiah a. Tah chuan Keimah thil danglam thleng a awm leh ta a ni. Chu chu ka piang thar tawh a, Thlarau Thianghlim neitu ka nia. Mahse Thlarau Thianghlim hian ka nei reng chung hian ka nunah hian thuneihna leh lalna a chang vek si em tih zawhna hi keimah a awm ta a ni. Thlarau Thianghlim neihna tur atana ka buaipui a ngai tawh miah lo, ka nei sa tawh. Mahse ka nei a khan Ka nunah hian ro a rel em? Thuneihna a chang fai vek em? Min hruai em? Thlarau Thianghlim kawl reng chung khan ka duh dan angin ka nung lui tlat thei a. Rah chhuah miah loin tikhan ka kal ve tlat thei a. Mahse Thlarau in a duh ber erawh chu ama hruaina hnuaiah a thutlukna zelin he nun hi a pumpuiin kal se tih hi Thlarau Thianghlim duh dan a nia. Ka kawl tawh sa reng hi engtin nge i awm tir dawn le? tia kha min chhu harhtu chu ni ta a ni. Tah chuan ringtu nunah pawh kan ngaihtuah thin a, khawngaihna chungchang te ka tuipui em em a, a thlawhna chhandamna chhandam kan nih dan te, a thlawhna pa thinlunga ngaihdam kan nih dan te, thiam kan chan dan, vankhua leh tui nihna tur chance kan neih dan te, van kawng min hawn sak te, a thlawn vek a nih dan te kha ka tuipui lutuk tlaivar thak pawn ka sawi thei. Mahse ka nun kha a thang tlat lo. Chu chuan min ti beidawng thin a ni. Tui em em chung khan ka nun kha thang lo reng reng a, tah chiah chuan hma bak pakhat chiah ka nei tih kha ka inhmu chhuak ta a ni. Thlarau Thianghlim chu i nei tawh. I neih sa Thlarau Thianghlim kha engtin nge i awm tir dawn tih hi Gospel Thunder Team Camping U Zaitea sermon atangin Ka hrethiam ta a ni. Tah chuan ka tih tur hmasa ber chu inpumpek a ni. Tah chuan inpumpek kha chu ka inpumpek hmasak ber chuan maicham hmaah hian ka va inpumpek ve mai a, min han tih vek avangin. Mahse ka ngaihtuahna kha a la kal thui lutuk. Inpumpek ringawt kha ka la thei lo. Mahse a thu ah chuan a tulna te, a pawimawhna te zawng zawng kha Keimah chuan chiang lutukin a fiah tawh a ni. Mahse khawvelin min la buk rit ropui mai sia. Tah chuan tingaihna awm tawh lo a, 2007 ah chuan Pi Hawi Lunglen tlangah khian kan chho a, kan team director Pu Siama nen. Tah chuan notebook ah hian ka Lalpa chuan Kraws ah a thisenin thu min thlun sak tawh a, kei Joseph Zaihmingthanga hian vawiin chumi khami date ah chuan Ka Lalpa hnenah thu ka thlung tih hi ka ziak thla a ni. Notah hian a hnuaiah hming ka sign hnan thlap a, ka kut panin ṭhing ṭhin lehkhabu kha ka vuan a, kan inpum pek tur chu maw ka hlau lutuk hi ka khur zawih zawih thei a ni. Chhan chu ka hma lam hun tur ka ngaihtuah a, ṭhiah sawm ka ni dawn a, phehthluk ka ni dawn a, khutah a hniam ber aṭanga bul ṭan tir ka ni dawn a. Keimah keimah tawh ve theih ang chhun chhunah Lalpa hei em em chu ka pal tlang zo dawn em mawni le ka tih tur khawpa hun harsa leh mangan thlak kha ka hmaah hian a inchhawp dawn. Kha ka hre chiang lutuk a ni. Ka pal ngei ngei ngai dawn bawk sia. Ka hu phurh lutuk leh ka hlau lutuk kha thlanfim hian min bawh bawrh bawrh thei a ni. Mahse, ka rilrua Pathian thu lo lang thin chu lei lehna kut nghat tawh hnung lam hawi leh chu Pathian ram mi ni tlak a ni lo. Chu chu a ri dup dup mai bawk sia. A tawp a tawpah chuan ka ti tau deuh chungin ka inpum pek ta a ni. Tichuan, Thlarau Thianghlim ka kawl sa a khan ka nunah ro an rel chho ta tak tak chu ka nun kha a chhui zar zar mai a ni. Inchhunga bungrua ka kawl lai thlengin a duh loh leh a chenpui theih loh kha chu rawn ri chat chat mai a ni tikhan maw? Tichuan, tui thlar zel ka tui thlar zel a, Thlaraua Siam puitlinin ka awm zel a, ka awm zel a ti khan ka nun kha thang tura bei a ngai tawh lo reng reng. A automatic in ti khan a thang zawt zawt mai ni. Chhan chu thlarau hruaiin ka awm tawh a ni. Thihna tur pawh ni se kal mai. Sawi rawh a tih chu sawi mai, ti rawh a tih chu tih mai. Kha nun kha a nih tawh avangin chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh. I rah chin apiang hi ram a ni zel ang a ti a. Chu ram tak tak chu min dai tir ta a ni. Chutah chuan Pathian inpuanna tak tak hi a lo fiah ber. Aw, ae, a chiang hle mai. Mahni inpumpek na tak takah chuan kalsan tur zawng zawng a kha. A dik chiah. A lo awm dawn tih kha lang chiang a tiraw. A chang chuan maw zaithiam lar nih te kha a hnawk hi ka ti ru ngawih ngawih thin a ni. A chhan chu rawngbawlna ah kan rawn kal a, Joseph Zaihmingthanga sermon ka ngaithla ve chhin hrim hrim chak. Joseph Zaihmingthanga zai ka ngaithla dawn. Lal Isua beisei a lo kal ni lo khan Zaihmingthanga hi an rawn buaipui zawk ni hian ka hre thin a ni. Isua kha ka lar khalh Ka ropui khalh ni hian ka inhre thin a, chuvang chuan zaithiam anga min hriat a kan larna kha reh se hi ka duh ngawih ngawih thin a ni. Isua ropui lo phah hian ka hre tlat mai a ni. Mahse chu chu thlarau ina thil tam tak min zirtirna tur thil a ni. I ka kan sawi chhuahna chhan chu a pawimawh ber chu he inpumpekna thlarau hruaina tak takah hi chuan Mihring nun hi a hek lamah a tang zar zar a, a ral lamah a tang zar zar a, chawimawina au thawm zawng zawng a reh tawh a, maw vo bik tia min entu ten min kalsan tawh. Tah chiah chuan Pathian hmel tak tak hi a lo lang thin. Ropuina tlangah chuan Pathian a lang thei lo. Sanna te, hausakna te, hmingthanna te ah hian Lalpa a inpuang tak tak meuh lo. Thawnga lei vir lo kal a, thawnga lei virah chuan Lalpa la awm lo. Lir rawn nghing dur dur mai a, tlang te kha an sai hluk hluk a, lungpui te khi chat a, nimahsela tah chuan Lalpa la awm chuang lo. Thlipui a rawn tleh a, pui lutukin Tah pawh chuan Lalpa la awm chuang lo. Chung zawng zawng chu a reh dup tawh hnuah dam dapin Elisa, Eliza, khatah khan a ngei tih Lalpa lo lang tan chiah. Chuvang chuan ringtu nunah hi chuan thiah sawm vek, paih chhiat vek Kan ṭhi kan unaupa Sailoa hla ang deuh takin ka ṭhut hmun rem tlang sang ber pawh min pheh chim sak tuarna rum nen kha hmunah khan mi a lut lo a nih chuan Pathian inpuanna tak tak hi dawn a har. Aw he khai a van dik em tiraw ringtu nun chu tuarna ruamah te natna kar atang te Pathian hmel hi a lo fiah em em mai a kan hrisel fit lai te duh tawk a sum man tur kan nei lai chuan Pathian hi a ropui Reng tho na chungin mihring tan hmuh fiah har em em mai thin a, kha kha takin i rawn chang chhuak te kha a ropui mang e aw. Pakhat chiah kan sawi belh lawk maw? Sawi rawh sawi rawh. Lung bang kan su a, a kaw tawpah beiseina beisei dan tur pawh thiam tawh lo khawpin hmalam hun thim mup mai kan han awm chiah a, bei a dawng ngawih ngawih tawh a. Tah chiah chuan Pathian hnenah lawmthu sawi tur kan lo ni tih hi ka lo sawi thin a, mahse enge a chhan kha ka lo hmu fiah ngai lo a ni. Marawh chu tunah erawh chuan Pathianin a min zirtir ve ta ka chu a kaw tawpah. Lung bang suin beisei reng beiseina nung nei tawh miah lo tur khawpa beidawn thlaka ka awm chiah hian chulaia ka awm ngei ngei chu lo ngai a chhan chu lawmthu ka sawi tur a ni. A chhan chu ka chet ve theih chhung kha chuan Lalpa hi a lo che thei miah lo. Che thei miah loin beisei ngaihna pawh hre tawh loin hmalam hun thim mupin a kaw tawpah lung bang siuin min hual chep te te a. Chumi a lo thlen chiah chuan ka Lalpa rawn chet ve hun a intan dawn chiah tihna a ni. Chulai chu Lalpa hian chulai indan chetna chu min thlen tir ngei ngei hi a lo tum thin. Chutah chuan lawmthu sawina hi a lo awm. Chhan chu ka Lalpa kha a che ve tan dawn a ni maw? Chu chu a ropui ka ti a hei thil hi maw? A takin i tawng a i hriah dawn lutuk a, a chiang lutuk a, amaherawh chu khatiang la hre fiah lo tam tak te pawh kan awm ang a, kan inkawmna atang hian mi tam tak man tan malsawmna anih ngei ka beisei tak zet zet a ni. Tichuan zawhna kan zawt leng cheng a, hei inpiang thar chho a leng zem hla te pawh inphu a insa a, concert na te pawh eng sum tam tak te pawh i la lut ni pawn kan han hria a, khang zawng zawng kalsan khan Pathianah nun tak changin gospel lama inlet chho ta kha a ni a. Inhnialna tam hle mai a, leng zem hi sual a ni, a ni lo tih ang reng zawhna tam hle mai a, enge leng zem hmasak i hmuh dan bik a kha ka zawt ve hrim hrim chak. Keimah hi chuan maw tun hma deuh te kha chuan experience hi kan la nei tlem em mai a, leng zem hrim hrim kha Sual a ngaih burna kha keimahni ah hian Mizo Kristian ah hian a bikin nu leh pa in min tuh tlat mai a ni. Mahse tian experience kan han nei chho tam ta deuh a, tunah hi chuan ka ngaihtuahna a inthlak vek a. Tuna ka ngaihtuahna chu music hi arts a ni. Artist pakhat lemziak thiamin A chang chuan scenery mawi em em mai te ziak a, a chang chuan hmeichhe saruak lem te pawh ziak a, arts vek a ni kha kha. Tiang chiah chuan music pawh hi arts a ni. Chuvang chuan lengzem a ni emaw, gospel a ni emaw, arts vek a ni tlat. Chu chu chumi thlirna chu ka nei ta a ni. Marawh chu Ka fate erawh hi chu love song khawvelah tak tak hi chuan zuang lut rih lo se ka duh a. Chhan chu engvang nge tih chuan love song sak ringawt kha ni tawh lo a, a feel a kha pui lutuk, a turu lutuk a, tu tan mah hian thianghlim reng a theih loh. Love song boruak kha chu maw, love song khawvelah kha chu. Chuvang chuan An rilru ngaihtuahna te a mature hunah erawh chuan zuang lut rawh se pawi lo. I nun kawng sual leh nun dik lo an dai phah tawh lo ang. Mahse chumi a nih hmaa love song khawvel a zuan luh chu ka phal lo bur kei chuan maw. Pathian lama in set up hmasak phawt a, rilru puitling taka a ti. Chuan chu maw a love song boruak a kha a turu belh belh lutuk a maw a nuam sia. Pui lutuk a, chuvang chuan chhiat a awl lutuk a maw? Umm, a ni khawp ang. Ni e, mi tam tak pawn an zawh lo kha a ni ve tlat mai a, a hriat hi a awm viau mai. Tichuan, gospel artist in ni chho a, Pathianah piantharna duam tak changin hun in hmang chho a, Synod Revival speaker ah te khan lak kha in ni chho a, Engtin nge tunah hian Synod Revival Speaker atangin i chawl ta nge? Enge i rawn bawl zel dan te pawh hriat a chak awm a. Synod Revival Speaker ah khan engtik kum atang i tan tih te pawh kha sawi a rem chuan. Thil pakhat ka sawi tel chak deuh chu maw? Ka nunah hian thil pathum hi a pawimawh em em mai a ni. A mak khawp mai. Love song kan sa ka rawn lar hluai atanga a kum thumnaah ka piang thar a. Chuan Ka pian thar atanga a kum thumnaah inpumpekna ka hmelhriat tan a. Inpumpekna ka hmelhriat atanga a kum thumnaah thu ka sawi tan a. Thu ka sawi tan atanga a kum thumnaah Synod Revival-ah ka lut a. Synod Revival-ah term thum ka awm chiah a, kan thlawn leh. Kan thlawn leh atang khan kumin hi a vawi thu a a kum thumna a ni leh chiah tawh a. Eng emawni thil lian tham tak chu lo thleng ang. Sanghnih sawmpariatah khan Team ho hnenah ti hian ka ti a, kum sanghnih sawmpakua hi kan term thumna tur a ni dawn a, thil lian tham eng emaw tak chu lo thleng ang. Enge lo thleng dawn ka hre lo, team ho hi kan darh huk dawn nge, hei aia sang zawkah hian Lalpan rawngbawlna min kal tir dawn nge ka hre lo. Eng pawh lo thleng se la dawngsawng thei turin lo inbuatsaih ang che u ka ti tawp a ni. 2019 a rawn ni chiah a ka sawi lawk ang chiahin kan nupa kan inthen ta. Pui lutuk zahthlak leh mualpho thlak lutukin thil rawn awm ta. Chumi mai chu ni lo a, chuta tanga rei lo te ah chuan ka nu chawkawng cancer kan rawn hmu chhuak leh a. Ka nu cancer kan hmuh chhuak kan hmuh chhuah atanga rei lo te ah Synod Revival ah khan min la lo ta a ni. Tiang khan thil lian tham deuh kha a lo thleng tlat mai a ni. Chuvang chuan tunah hi chuan Synod Revival ka ni tawh lo a, nupui then ka nih avangin a tih ngaihna a awm lo a, theih lo a. A hmeichhia zawka kha a enge ni a tisual zawk tu angin lang mah se la, mi zawng zawng mit mei ven a ngai a. Chuvang chuan Synod ina a tunah rih chuan ti tha ber tura an ngaih hi chu a lo tha ber nge nge zel a. Chuvang chuan tunah hi chuan revival ah ka awm tawh rih lo a. Tichuan revival ah khan kum 2013 atangin ka lut tan a, 2019 ah kan min la ta lo a. Tichuan. Min lak lo atangin kumin hi kum thumna a nia, a thar dil hun a lo ni leh chiah bawk a, enge a lo thleng dawn ka hre lo mahse. Aw e, Pathianin eng tana kawng a ruat hi hriat thiam phak rual a ni lo a, a danglam ve hle mai a, kha kum thum dan zelah a mak lutuk. A inher chho zel mai a, Synod Revival Speaker a i lut leh dawn nge, Pathianin rawngbawlna kawng dang a pe dawn che pawh hriat thiam har a. Tichuan, tunah hian i kan lo hriat danin Home Crusade nei ni buai hle tih te pawn kan han hria. Engtin nge lai hi rawn i bawl chhoh dan eh mimal angin eh an han koh na te pawh i dawng mai thei a, enge i rawn bawl chhoh dan a hi a sawi thei em? Nia, Home Crusade hi chu eh thu ka sawi tan tir atang khan ka kal ngar ngar thin a maw? Eh revival a ka awm chhung pawh khan Home kan kan hun awl neih laia Home Crusade an duh chuan ka kal tho. Tiang khan Marawh chu tun hnuah hian ngaihtuahna pakhat ka nei a, nu leh pa in an fate an tui hal sak a, an fate an tui hal ngai si lo a, khang ho Home Crusade va neih pui hi chu vawk hma tui kep lung paih ang chauh a nia, an engah mah an sawt pui lo reng reng a, chuvang chuan Home Crusade kan ti dawn a nih pawhin a mamawh bertu nia an sawi te khan an thlahlel ngawih ngawih a, an duh ngawih ngawih tur a ni. Chutiang ah lo chuan ka kal vak tawh lo. Chhan chu a thlawnin chanchin tha kan tlangau pui ve thei tlat ka ti a. I a mamawh tu apiang te tan ti hian an rawn sawmna ah chuan i kal mai zel tin. Aizawl khawpui chhungah nge khawpui pawnah te? Aw, khawpui chhungah hian a ni deuh ber a maw? Khawpui pawnah chuan Lunglei ah sawn thla khat chhung vel tawp Home Crusade nei kualin kan va bei tawh a, mahni lawk khan North Hlimen lamah kan va kan zuk bei ve leh bawk a. Tunah hi chuan chawl deuh tura min tih avangin doctor hian eng emaw chen chu ka chawl dawn leh hi. A ropui khawp mai a ni rawngbawlna te pawh hmun hrang hrangah in kal kual nasa tih pawh kan hria sin a revival speaker in nih lai te pawhin chuan in la chawl chuang reng reng lo a tunah hian revival speaker in nih loh avangin Pathian rawng in bawl lo tihna a ni hauh lo a, in bei nasa em em tih a lang reng mai a. Tichuan, khatia rawng in bawl tui lai tak khan in nu nen harsatna in tawk ta, in nu in khati khan an enge awmsan che a, ih nangmah pawn hreu mi tia tliak ve in ka ring a ni. Khalaia i pian thar lai a nia, i pian thar tawh hnu a nia tiraw? Tam tak chuan i rawngbawlna nupa enge Awm dun loh vang e thil i thleng a ni tih a sawi te pawh kha a awm a ni. Ka lai ka sawi kai a rem chuan ka zawt duh che a, khatiang a harsatna i nupa i tawh khan eng ang chiah in nge sawk che a, eh i rawngbâwl avanga he thil i tlin chunga thleng a ni em tih lai te pawh kha i sawi thei em? Nia, a thlenna chhan leh vang taka hi chu sawi thiam pawh har a, chu chu ni e, chu chu ni e va tih bawl theih loh vek a nia, ama rilru ah kha kan hre si lo a, eh nia shock chu min shock ang reng a, chhan chu kan inngaihzawn hun chhung nen a ngaihtuahin kum 15 kan inzui tawh a ni, khati chung khan engtin nge khatiang rilru kha a put theih tih hi keimah hian zawhna a turu lutuk a ni, eh. Vawiin thlengin a chhanna ka hmu dawn chuang lo a, ka thih ni thlengin chhanna ka hmu lo ang, se pawi ka ti lo a, i chuang a nai ti mai ang. Marawh chu keimah ka rilrua awm tlat chu khawvelah hian mi nuaih tam takin ka dinhmun ang hi an lo ding tawh a, a tam zawkin an chhiatpui lo a ni. Enge ka chhiatpui bik kherna chhan tur? Pathian thu se su pawh ni loin ka zahawmna kha keimah ngeiin ka vawng him a nih loh chuan tui nge min vawn hin sak sak reng ang. Chutiang rilru chu ka pu a, chuvang chuan Pathian thu se su ni lo pawn chhiatpui hi ka tum lo hrim hrim tawp mai ni. Kei aia duh zawk kha nei ni mai a, a kawng a kawng tur a thlang thar a, tah chuan a kal ni mai, kal rawh se, a duhthlanna a nia. Tin, a duh ai thui chu kal ve tho ka ring kei pawhin maw? A dik khawp mai a nih. Sual te pawh an lo bei ve te pawh nia nga chiang reng mai a. Tichuan, nia, helaiah in pa fa in in awm ho va, nu awm ta lo chu fa te pawh a rilru ngaihtuahna thui tak a luah ve reng mai a. Engtin nge Pathian rawngbâwl ai chhuahin i fate hi kalsan, i kalsan mai nge engtin nge an lo awm dan a i hriat a chak awm? Hman engemaw chen kha chu kan inthen atanga nikum March thla thleng kha chuan ka cousin pakhat hi kan hnenah hmeichhia a awm ve char char a, kan hnen atangin Hindi BA thlengin kan hnen atangin a zo vek a. Tichuan nikum nikum March thla khan pasal nei ta a ni. Chuan pasal a neih hnu lawk khan a nau pasal te khuaah Darzoah college kal lai mahse Aizawla in luahna te nena han in luah chaw pakhat hi an ti tur chuan kan la tlin lo deuh ang a tih ngaihtuahna nei si. Mahse Aizawla college kan ngai bawk si ang chi kha tiang chi kha kan hmu fuh hlauh mai a, kan chu nutei ka nau nutei nau pasal chhung te an nia tichuan chu te chuan min rawn awmpui ta class a kal a tun tun vawiinah te pawh class a kal daih ta tlaiah darli velah a lo haw leh a tiang khan Pathian hi a tha khawp mai thil hi remchang hi a hre em em mai a ni. Min enkawl dan tur tawk hi chu thiam khawp mai. A van tha em te rawh. Ni e, a remruatna hi a fel em mai a. A remruat sul ngai lo Pathian kan nei miau a te rawh. A van chiang tak em uain chhungkaw dinhmun atangin. Tichuan hei sawi ang khan i nupuiin an kalsan che a, tihian i fate in tulpui chho a nia. Engtin nge le? I thiante pahnih Sailoa leh Robert an ti leh thin ila nupui an nei thar a, la lum vang Vang mai an tam tak ngei ah chuan phur khawp mai an ni phei chu hei engtin nge ni enge nangman nupui han neih leh zai te i rel nge enge khalai kha sawi a rem em le. Nia helai hi ngaihtuah ngun chu a ngai khawp mai a, bialnu te hi chu kan nei ve ti tuai thin a. Mahse, ka ngaihtuahna leh ka suangtuahna i rawn rawn thleng zo lo i ti mai teh ang. Tih ang chi kha khang thil khan min ti min ti bam zel a ti mai ang. Chhan chu khatiang thil lo tawng tawh I relationship ah hian a chhe ber thleng a lo tawng tawh kan nia, eng emaw hlekah hlauhthawnna in kan khat a, maw i i social media te hi ka ka hman tam loh phah a kei chu maw, chhan chu eng emaw hlekah hian rilru na hma lutuk a, tin thik thu a chhe hma bawk a, ka hre lo Pathian hi chuan Pathian rem a tih chuan Ka la nei ve leh ngei chu ka ring. Umm. A kum vel chu sawi thei lo maw? Sawi thei lo, aw. Marawh chu Pathian rem a ti lo ni erawh chuan Pathian thu thu ni sela ka fapa te zawk hian mahni ah a school bang ka va lam tur kha minute sawm velin ka tlai a ni. A thiante khan school kawt an an lo awmpui thap mai a, ka va thleng a, a nui miah lo a, motor ah a rawn lut a tichuan Kan tlan haw ta a ni. Kal kawngah khan ti hian a ti ro a, a pa nupui hi nei tawh rawh a ti a. Nga ti nge Buite ka ti a. Tunah pawh minute sawmin i lo tlai a, i in enkawl thei lo a. Nakinah phei chuan i in enkawl thei lo leh zual dawn sin a ti a. Chu te chuan ka rilru hi ti kal thui reuh khawp mai maw. Tin. Hetia bialnu ve deuh tih tuai kan neih te pawh hian ka fate hian ih thutlukna an siam thin a ni. Kha mi kha an ngainat chi a ni em ni lo em tih ang zawng zawng a hi maw? Ka fate hian mil lutuk loh ang chi hi chu ka kalsan mai. Aw, a van tha em. E khai. Pathian zarah nupui tha takin ei leh tur a ngai la. Nia hei. Pathian kutah inkawl tir phawt tel a tawh. Dik chiah kan thiante hi chuan hnathawh nei emaw eng emaw sum lak luhna mumal tak nei chutiang chu i nei ve tawh rawh te hian an ti ringawt a. Mahse Pathian khawngaihna zarah kei chu khatiang kha ka hmu lo chu ni miah lo an tam lutuk zawk a. Mahse keimah ka rilrua nghet taka awm ve tlat chu Hei chen hi Lalpan min enkawl tawh a, ka laka a rinawm loh nei vawi khat mah ka la hre lo reng reng a, ka chungchang avang hian pen khat pawhin a la hnung tawlh bawk lo a, chuvang chuan hnathawh nei emaw engemaw kha lamah khan buaina ka nei miah lo, mahse rinna hmun khat maw rinna hmun khat duh thuhmun tuipui zawng thuhmun chanchin tha pawha Engkim ka tihpui theih tura kha ka duh ringawt mai ni. Mi rilru tluang, mi fel tawpa kha ka duh chu ni mai. Pathianin min enkawl tawh hei chen hi pakhat a lo luh bel dawn ni mai a, min enkawl leh tho ang. Chuvang chuan A hnathawh nei kher emaw, a sorkar hnathawk kher emaw tia min han fui thin pawh hi ka aw liam mai mai a, kei chuan kha lamah kha ka rilru a awm ber lo. Aw, ka van a van lawm em. A rinna i ding nghet hle mai tih lang chiang hle mai. Tichuan mahni lawkah han ti ila, kum kan ni kum kum tawp lampang ni maw tawh a. I u Joy Zai Remmawi a boral a, bar a khaih hle mai a, Mizoram a uitu pawng a, nangmah pianpui chiah chu ni lo mahse unau dik tak ang chu ni tho a, khalaiah khan eng ang chiin nge nghawng a neih i u boralna hian nangmah tih lai kha kan zawt ve hrim hrim duh che a ni. Umm. Mi nghawng na khawp mai maw? Umm. Saitualah nang aw aw ni Saitualah rawngbawlna kan neih lai a nia. Aw. Ka nu in min rawn phone a ni. I u ICU ah kan dah lut a, a rawn ti a. Chuan kan rawn tlan haw thla a ni. Tuikhur lu kan rawn tlan thlak vel lai khian kan te ber nurse hian min rawn phone a, Zaihmingthanga ko teh u a ti reng a, i lo tlan hmanhmawh deuh thei ngem a ti a. Theih ang tawk a hmanhmawhin ka rawn tlan char char a. Chuan kan inah pawh ka lut lo. Damdawiinah ka tlang nghal a, chuan ICU ah ka lut tlang ta. Eng emawni hi a sawi mawlh mawlh mai ni ka bulah khan maw? Mahse a sawi kha eng nge a sawi ka hre thei tawh lo a. Ka beng bul chet a heti ka zuk dawh a mui bul chet a ka zuk dawh pawh khan a seh chilh nasa tawl tuk kha a engmah a hriat thei tawh lo a. Chiang deuh a vawi khat a rawn a rawn sawi fuh nawlh chu. A tul reng reng lo a nia tih zawng hi nia. A bak kha chu engmah ka hre thei lo. Chuan tikhan ka en reng a, ka thlir reng a, a heartbeat rate digital a lo lang kha ka thlir a, a tla hniam tial tial a. Chuan helai ah hian a lungphu ka va hmu bawk a, chu pawh chu a phu zawi tial tial a tikhan Bible in Ka mi fel chu a muhil siai siai anga a muhil hlen ang a tih hi a takin a lo thleng ta a ni. Ka u khati khan a muhil siai siai a, a muhil tlang tawp. Mahse ka rilru hi a khawih nasa lutuk a, chhan chu naupang te atanga Kum 18 mi ka nih thleng a, ka hero lian ber a nia. Kha ka than lenpui dan a nia maw? Chuvang chuan ka na ka na tak zet a, ka u kal ta kha chu. Ih a naute ho zawng zawng hian tawngka awka vina min hauh vawi khat mah sawi tur kan la hre lo vek. Tiang chu a nia maw? Min hau ngai lo reng reng a. Ih Hei thil min hrilh ve duh deuh nih pawhin pangngai takin kan titi ho na te a sawi mai a, kha kha tih ve dan a nia. A hmai sen, thinrim hmai sen hi vawi khat mah ka hmu lo a ni, ka u ah khan. Chuvang chuan ka hero bawk sia, mi hi a khawih lutuk a maw, a hrehawm a nia, hrehawm tak a ni. Tin, ka mawhphurhna tur ka chunga innghat Tura kha kan ngaihtuah thin a, ka la tlin lo, ka la tlak lo hian ka hrel tuk a, unau zinga upa ber dinhmun a han din ngai tura kha maw? Ka ka hu phur lutuk a, a tel lo kha chuan engmah hi kan ni dawn ni mawn le tih ngaihtuahna hi keimah a awm a, hrehawm ka ti khawp mai a, keimah chang ni lovin ka chhungte zawng zawng an dinhmun thleng khan ka ngaihtuah min tina vek khang khang thil pawh khan maw ka nuna tawrh dan te. A faten an ngaihdan te, ih ka nautena eng nge ni ka u an lo ngaihhlut zia te, mipui nawlpuiin a khati tak mai a, ka u an lo ngaihlu mai te. Khang zawng zawng khan keimah hian ah tawrh hrehawm khawp hian Mi min nge ni min luah a ni. A hrehawm duh ve reuh khawp mai. Mahse Pathian hi fel em a, thil kha negative ni lo a, positive zawnga thlir thei turin ka ngaihtuahna ti fim zel a Pathianin tikhan ka tawrh dan tur aia nasa loin ka tuar chhuak niin ka hria. A van lo awm em. I hring nun zin kawng hi a hrehawm hmel hian kan hre khawp a. An ngaithla hrep tawh a tho a, enge Gospel singer i nih hnua Pathian rawng inbawl hnuah te pawh hian thil hrehawm tak tak han tawn i neih ka ring a, tin thil hlimawm lampang te pawh i tawng chho mawlh mawlh bawk ang a, enge hrehawm i tih a, enge i hlim lai ber tih laia kha i pian thar hnu hian khalai kha min chhang thei em? Umm chu sawi leh sawi hnu inpumpekna ah kan zuang lut a, ka eizawnna ka sumdawnna ka dawr leh engkim An thiat ta vek a, pawisa kan neih sa kha nichina kan sawi ang chiah puam ah a bo leh ta vek bawk sia. Tah chuan siki pawh bang lovin Pathianin bul min tan tir ta a ni. Hrehawm duh khawp mai a, khatianga pachhe tak ang khan kan lo nung lo rei ve tawh sia. Retheihna awmzia kha chuti lutukin keimah bik hi chuan Ka zuk hrethiam lutuk lo. Chhan chu ka nu pu bulah pawh awm ila, ka pa bulah pawh awm ila, a hun lai chuan mahni khua a nei nung ve ve te an ni ve a. Chuvang chuan retheihna awmzia kha ka hre lutuk lo. Kan nu pawh kha chuti tho chu a ni. Mahse kan han rethei dun ta tak tak kha chu a hrehawm ka ti khawp mai a, min ti hrehawmtu lian deuh ber chu cement deal star cement dealer ka nih dawn khan aw ka nih hnu khan kha sumdawna kalpui zel tur kha chuan ka sum neih sain a tlin dawn lo chuvang chuan State Bank of India cash credit nuai nga ka la a ni chuan zai zirna school ka hawng leh tah pawh chuan Punjab National Bank ah nuai nga cash credit tho ka la leh a. Tichuan, chung zawng zawng chu thiah an lo ngai ta. Tichuan, kum sangni leh pasarih atang khan a rulhna tur source dang keimah engmah awm tawh si lo a. Sangni leh pasarih atang khan an pung chho dun tak tak mai nia. Rapthlak asin. A chang chuan Zanah hian kan nu bulah khan naupang ho nen hian i nu leh pa te bulah emaw lo va awm ta ula, heng bank ba kan neih zawng zawng hi kan rul ngat ngat anga ka rulh zawh hunah in lo kir leh dawn nia te ka ti tawp zel a, chhan chu an re thei ve zel a kha ka khawngaih lutuk a ni tawn a, a hrehawm lutuk a, Lalpa naktuk tlaiah buhfai chhum tur kan nei tawh dawn lo a nia tia Pathian ka auh ni kha a tam lutuk a ni, khang lai kha hrehawm ka ti ber a nia, i chanchin tha vang a ni erawh chuan I kha ai nasa pawh kha ka ngam tho. Mahse ka fate, ka nupui te kan en thin a, ka lainat lutuk avang khan Pathian hnenah khan ka inhlan tawp a, kan nu hnenah lo va awm bo la, keimah in heng zawng zawng hi kan fight anga ka fight chhuh hunah in lo kir leh mai dawn ni tih hawl hun chang kha ka nei. Chu chu a hrehawm ka tih lai ber a nia. Nuam ka tih lai ber erawh chu ih a hmun leh a hun tiang a sawi tur ka nei lo a. Mahse keimah ah chuan nuam ka tih lai ber chu khawvelah hian ka nun tawh dan te ka ngaihtuah a, ka thil lo tih tawh thin te ka ngaihtuah a, keimah pawhin a hriat chhuah ka duh loh Thleng thleng khan tenawm lutuk, tha lo lutuk tam tak tih ka nei a ni. Mahse, chung zawng zawng chu Lalpa hian min en khum sak a, ka chanchin zawng zawng kha thlir lovin ka aiah Lal Isua chanchin a thlir a, chu chu ka chanchinah min pawm sak a, Chu mai piah lamah leiah hian khawi atang mah hian Lalpa rawng ka bawl man hi lawm man hi siki dere pawh lo kal lo mah sela chu chanchin tha hrilh theihna tur platform min pe hrim hrim hi hei aia lawm man hlu hi khawvelah dawn tur a awm lo ka ti tawp. Chu chu nuam ka tih lai ber a ni tawp. Platform Lalpan min pe duh ringawt mai a mak ka til tuk a maw? A hlu ka til tuk a. I ka nun tawh dan kha keiman ka hre chiang si a. Chuvang chuan platform min pe nih chuan bawl danah ka buai lo a, bawlna hmunah ka buai hek lo a, bawl tur a awm chuan Ka bawl ni ringawt mai ni. Chu chu nuam ka tih dan ber a ni tawp keimah chuan. A va ropui ve aw. E khai, Pathian ropui zia a lang chiang hle mai nangmah nun atang pawhin zir tur tam tak kan neiin ka hria. E homework kan nei haw teuh dawn ni te pawn a langin kan hria a ni. Tichuan mahni lawkah an sawi leh ta thin ila i thianpa Sailovan nupui a nei a, hma lawkah Robert an nei leh a. Enge i lawmpui dan? Nangmah nunah enge thu sawi em? Ti lai te. Nia, i an bulah phei chuan sawina chance ka la nei chiah lo a, i an la buai ve lutuk a, tin kei lah damsam lo tian ke khai vu reng mai khai ka ni bawk sia. Ka rilru a awm chu Tunah chuan life tak tak hi an hmachhawn ve tan dawn tawh a ni. A hma life te kha chu tikhan ni mai, easy lutuk. Mahse tunah chuan life tak tak hi an hmachhawn tan chho dun ve tawh dawn a. Thil hi a lo danglam mang e an tih hi chu ka ring. Tin, fanau chungchangah pawh Nia, an khawsak te a harsa lo dun a, a tam thei ang ber hi nei se ka duh a. Mizo nuai sawm vel lek chim ral tur hi chu maw bak a phai phei vel ah khawn englai pawhin an awm reng a, chuvang chuan kan tam a ngai a, fa hi nei teuh mai se ka duh an pahnih hian hetiang mihring mi tha, mi fel, mi rilru zau, Talent nei tha bawk si ang chi hi chuan thlah hi nei teuh se la a hlu leh zual ang. Ni e tiraw, an tha em kan pianpung hi kan mamawh si tiraw Mizo ngat phei chuan a tha lutuk kha ka infuihna tha tak a tling a ni. I tichuan hei an ti leh ta thin ila tunlai Zoram Kristian nun te pawh tam tak chuan a kan tha tawk tawh lo a ni an ti a thenin a kan la tha viau te tih pawh an awm bawk a. Enge kan Kristian a i hmuh dana hi min han hrilh ve ta che? Umm nia, a a tha lo lai kan kan sawi hian a tha lai hmu tel lo kha kan ni chuang lo a, a tha lai kha chu kan hmu reng a, mahse a chhe lai tlem te lo awm khan min hneh thei lutuk a, thahnem ngaihna thar min pe nasa thei lutuk a, a chhe lai hi kan sawi tam zawk a ni mai chauh zawk kha. That hi chu eng emaw chen chuan kan la thal tuk a ni. Amaherawhchu chu as a whole a nawlpui anga lak hi chuan chanchin tha kan buaipui duh dan hi chu en nawn ve hret chu ngai tawh em aw tih hi chu ka ngaihtuahna a awm. A chhan chu lockdown lai khan tumah pawn kan chhuak thei lo a, fiamthua ka tih dan ang deuh nia zaithiam ho zawng zawng pawh youtuber ah kan leh inleh vek ngai a, podcast nen tikhan kan ti a. Khangah khan sap hla, love song te love song chiah lo te pawh tingtang nen kan cover mai mai thin a. A lo ngaina leh min sawisel lo a, min lo pawmpui, min lo appreciate tu kha chu i sanghnih khat lek an nia. A dang zawng a nuai nuai tel khan gospel ka sa nei chuan gospel hlang hlawk turin min lo beisei a. Love song Khatianga eng nge ni sap hla te kan han cover a, kan han sa ve lawng lawng a kha an ngai thei lo a ni. Amaherawh chu hun a lo kal hret a, Michael Lansrock in Lammualah concert an rawn nei a, Central KTP hruaitute zinga mi tak ngial pawh In selfie chungin kha concert ah khan a nuam ti ber ber an tang leh sia. A nih si chuan kan duhna china Pathian thu hi kan fir a, kan duhna china kan fir leh loh mai thei em ni? Chuvang chuan kan Kristian duhdana hi en nawn chu ngai ve deuh em aw tih hi ka ngaihtuahna hian a awm fo mai. Chu chu ni entir nan ih Tian sawi ta ila, thenawmpa in car thar a lei chuan a car thar leitu aiin thenawmpa a lo buai zawk daih. Thenawmte lawmna kan kan lawm thiam ve lo. Thenawmte ṭahna hi chu kan ṭahpui thei mai, harsa lem lo hei chu. Mahse an lawmnaah pawh kan lawmpui thei lo a ni. 2015 khan revival a ka luh atanga Sangni pathumah ka lut a. 2015 ah khan i 20 active top class SX kha rental hisap telin ka la a ni. Tah chuan mi pakhat hi lo kal phei a, helai kan veng chhunga mi tho hi ka beng bulah hian zawi deuh sup hian revival chu hlawk awm hle mai a, a rawn ti kher a. Ka duh leh ka lei anga, ka duh leh ka lei lo anga, a buaina tur kha pakhat mah awm lo a, mahse chu chuan ka ngaihtuahna ti kal thui ta lutuk a. Engatinge mi nunah hian kan buai em em ri ngawt mai. Mizo hi kan rilru lo chhe em ai. Chanchin tha hian min ti danglam zo tak tak lo em ni? Tih ngaihtuahna te kha ka neih phah maw? Ih, kan rilru hi lo chhe em mai a. Chuvang chuan helai vel bawra hi chu heta tanga ka teh hi chuan lam hlawr hlawr reng chunga thenawm te rel thulh chuang miah lo te tawng hriat loh nen ri par par khawpa rau chang tha nia kan hriat. Mahse thenawm khawveng ten an nuna Pathian hmel an hmuh leh chuang miah loh. Taksa chetna nen mahni pawhin thunun zo lo khawp a, thlarau in a sawi vel nia kan hriat te. Nimahsela, an nun kha khawvel miten an hriat thiam loh tur khawp a, thlarau a Lalpa nena nung a inpawl thin an ni leh chuang si lo a. Chu chuan kan ramah hian Kohhran ho zingah ngat phei chuan chutiang ho chu an hnawk ngawih ngawih ni. Dik taka sawi chuan maw? Hun a lo kal zel a, kan sawi deuh lawk aw ka helai ka tui lutuk a ka vei sia hun a lo kal hret a kan lam tual a kan hmuh ngai reng reng loh khawilai emaw park leh vana pa hall tih vel a bing bilet nasa sa va tang leh si te khang thil kha a tha lo a ni lo va a tha tel rawh se amaherawhchu chu kan lam tual ah An hmel kan hmu ve duh a ni. Chuti taka Thlarau Thianghlim in a kal tlang thin a nih si chuan amah atanga Thlarau Thianghlim lo par chhuak, lo rah chhuak a kha Kohhran ho ten kan lam tualah kan feel ve chak a ni. Aw. Chuvang chuan heng thil te pawh hi Nakin lawkah chuan kan la mang an pui ang tih hi ka hlau. Chhan chu tunah ringawt pawh ministry thenkhat sacrament lo practice ve ringawt te an awm tan tawh a ni. Chuvang chuan Mizo Kristian dana hi chu tlem hi chuan siam danglam deuh chu ngai a awm ka ti chutiang chu maw. A tha hi chuan la tam mai that chu marawh chu Khami zawn atanga teh kha chuan siam that ngai lai hi chu kan a awm a ni. E khai, a lawm hle mai. Beng a tlai hle mai a, kei pawn ka ngaithla tui khawp mai a, lawmawm ka ti a, ka hlawk dawn hle mai. Kan sawi ve hrim hrim duh a, tichuan a tawp lam han hnaih ta ila, enge Zoram mipuia nangma hun tawn atang te pawn a nia nga, An chun kher lo ah pawh sawi duh hrim hrim nangmahna sawi duh i neih i ngaih pawimawh zawng te an sawi ta che. Nia, a ram pum huap ang hi chuan tunlaia ka thuchah ti mai ang, heng ka experience zawng zawng atanga ka thuchah a chu Thlarau Thianghlim thawk dawn miah lo mah la, ka kalsan dawn chuang lo che, ka vuan tlat dawn tho tho che. Chutianga rilru siama ka seh tawh lak loh tih ngam hi a ngai. Chutiang a nih loh chuan Ringtu nunah hian danglamna tak tak a thleng thei lo. I thil Pathian malsawmna kan tih te pawh hi maw dik tak chuan Bible ah kan hmu a, thawhrimna tinrengah hian malsawmna a awm. Ka a sawi chu tlak ranna a ni ti a. Thawhrimna tinrengah malsawmna a awm, lei malsawmna sum leh pai hausakna dinhmun thatna te hi Nei turin Kristian nih kher a ngai lo. Khang malsawmna dawng tur khan Kristian nih kher a ngai lo. Thawhrimna avanga neih theih vek a ni. Mahse, tumahna min hmuhpui tawh loh. Nimahsela, a changtu tana hai theih ni miah lo. Pathian malsawmna, Pathian thlamuanna rilru reng renga hriat sen loh erawh chu Lalpa ka seh tawh laklawh che, ka vuan tawh laklawh che a, Min hrilh nge ni keimah hi hna thawk dawn mi lo mah la ka vuan tawh lak lo che ka zui dawn tho tho che. Chutiang a tih rap ngamna ah chuan kan ramah hian danglamna a thleng ang. Chu chu kan ngam lo ni erawh chuan a pho vuak ah tiang kan ral zel ang. Chuvangin thi a tul leh thi ngam, ṭah a tul leh ṭah mai tur, min fek fawn leh inti vei min ti nih pawn duh leh min ti mai mai rawh se. Hmanah chuan I Kris deuh taka mi a khawsak hian in la Kris kan tia, kan ei vak lo. Tunah chuan in lak Kris ngei ngei ngai. Keimahni atanga Lalpa hmel an hmuh theihna tur leh ram hi a lo dam a, a insiam danglam theihna tur a nih dawn chuan Kohhran ho hian chu thinlunga chu kan put a ngai. Politics leh sakhuana te pawh Tam takin ṭhui zawm tur a ni, kal kawp tur a ni an ti. Mahse kei chu ka ngaihtuah ve tlat dan chu kan ram atan chuan a ni lo ang. Israel te ah chuan Lalpan kha program kha a duh ang. Kan ramah pawh thlun zawm tur a ni, kal kawp tur a ni titu apiang hian thuthlung hlui Bible chang hlir an tlawh chhan. Mi tha tam tak politics a zuang lut a. Chhe zui ta an tam tawh lutuk. Chuvang chuan sakhuana leh politics hi Mizo te tan kal kawp thei a ni lo. Nimahsela Kohhran hoin kan tih tur dik tak hi ti ila politics chu ngil mai ang. Chu mai tur chu ni, chu danglam ngamna ka seh tawh laklawh che. Chu rilru chu kan mamawh a ni ber mai na. A van tha em aw. Hei Uncep tak karah Pu Joseph Zai Hmingthanga kan an kawm a, a beng a tlai a, kan tui khawp mai a, lo khat liam em em mai a mah lah chu Pathian lamah a duh piang te tan a inhawng reng a, eh nakinah number te pawh kan la rawn tar lang anga chutah chuan in lo be pawp anga Home Crusade ang chi te leh a kohhran ang zawng te pawh a ni anga Sawm duh kan awm a nih pawhin engtik lai pawhin mi harsa leh mang ang te, thlarau lama nuntui ha leh Pathian mamawhtute tan tanpui turin a inpeih reng a ni tih kha kan han sawi duh a. Vawiin a inkawmna hun tha tak kan han nei thei kan lawm tak zet zet a, amah leh an chhungkaw chungah pawh kan lawm a, an kal zelna turah pawh kan Keini Mizo Official Channel te chuan duhsakna kan hlan a, Pathian hmingin mal kan sawm a ni. Inkawmna hun tha tak kan nei kan lawm a, kan channel min thlirsaktute zawng zawng inzavaia chungah kan lawm a, Pathianin malsawm vek cheu rawh se.